rui lo ngol ve na chung chang kan lo soi ho to a thil tam tak karon soi ta ka khan rui lo ngol ve the psychoactive substances kan ti mea ka tiang khatam tak amani ti kan hre toin karinga tu tuma hianin a in ve na lampang karon soi no na in ve na chung chang a poimo ma sa pera chu eng tenge rui lo ngol ve the ti hria te hi ni hei tun line ke rol big te kan thalai ten recreational in ti hlim na konga thil chi sang sang an tem kwal thina an ma ania na tho dan te then chu in ti hlim an chak wang hrim hrim te po ni the a then chu chung kolam panga har sat nan lo nei wang te po ni the thil hriat thar hriat chak na wang te point thil tem chin chak na te po tam takom the a khatiang thil wang khan an hriat lo ka ra khan him angan lo ngai kat ban son le mai theilom tiang chimo kati don chok le nem kan ti chin ve mai don lom an lo ti thina tang te khan mi tam tak voinia ngol ve dam chuak le thelo te hi an lo tan to na thin chu ne chuwang chuan eng te hi nge him lo ti kha karon soi ma sadua eng thil po ro i lo chi hrim hrim chuan kan thria tura ta na poimo chu a siam chan ni lo ta na kan man hian i kan taksata na thalo ni ti in thria da poimo entinan khu dam doi chu khu na sa te tan kan chaw thin doctorin amar chu khu mi alawin khu dam doi engamo inti nomna ta na a emo a in ani chuan a tho dan lo turangin a thok the ni eng thil po mai hi kan taksa kan lak lo hi chemicals dam doi lam chi te azuk chi ni mo khang chi sang sang po khalo ni se side effect an nei vek ani chu tianga wang tak chuan dam doi kan chaw point a dose dikta chawngaya a chan a purpose kha poimo boka dam lon lo ma tu na ka soyang khan phu an ni mo khu na sa nei ni chon khu dam doi kan chonga dos uluk takin kan chonga tin na engamo takan lo ni point chutian chu chulo ero o ti ringot ne lewen a eidan tur thlapin kan thril thin ani doctor chuan chulai te chu poimo khomai chuwang chuan eng te hi nge nia him lo kan thre ta poimo a rui thei thil to hrim hrim mei ziala tanga trip te na chok na then khat te khu dam doi te engani azuk chi nim chi kan chung ten hei hi a tha nian ti lo hi chu thalo tur a hen ngai ma support mai ula a big takin clayrol le thalai lo hlir tu ten kan ti kha kan soi du a engamo nang mani har satna in nei si lo chumi entina na chok na no tunai hen me se clayrol zinga ngo na ten in ti muwa ngo na dam doi heng te hi antispasmodic drugs kan ti maya na engamo tak specific na ta na kan chaw thin ani chu tiang nei chuang silo chuang dam doi an lo in chaw chuan chair pha don da ngo pha don in hrian na ten nei khang kha ani lo effect dang an nei thini chu an hria thiam lo wang an lo ti thina chuan an zong changa aya hla zok dam doi rui lo ngol ve na zoka an talut le mai thina ni nula pakhat a then kom te thin te khan trip an zu thina a kom vezel box ya nuwa chuan trip kha zu ve ta a ti chuan trip a zu ka zu nuwa chuan a then te khan a ho to mai aya nuam zo kai pakai ngon tia chu te tang chuan heroin injection a an pakai chawa angol ve te ringot meya ka hne na roin an tira ka hne na ro an tir khan heroin ngol ve to en kolanga chu mai lani lawa hepatitis C infection alo nei man to ni chu ni chuwang chuan eng te hi nge him lo kan dam lo na ta ni lo kan eng ti nom na ta ne mo engani kan ril ro han ti ha dam na tiang chia eng thil po dam doi lam chi a e amum chi ni mo a tui chi ni mo a zuk chi ni mo engani a in chiu chi te phei chu ti lo top kha a poimo ma sabera ni ti kha kan tar lang duwa kan thria ta poimo le chu gateway drugs kan ti mea rui lo ngol ve voinia hei homa te po da ngai khop jail ati po tang photo thien rui lo ngol ve lak lo te atir te tangin anin chiu ngal ngot lo atir te tangin rui lo khatiang la om kha anti ngal ngot lo aron ti tren na chu gateway drugs kan ti mai dam doi mum chi na chok na kan tiang te tin azuk chi mei zial tang te po tam takin an tran chawa tin trip te hi a common zual chu ni an ni chuan in trip cholom ka zuk an tia ma se an thre lo kar khan mamo na lo sang chotial tela thil danga an pakai chole mai thini chuwang chuan chungang gateway drugs te chu nu le pa te point kan hriat thiam a poimo a kan fa te nan lo ti ni pon hei hi nan ti lo tu ma kan lak poi nga ya kerol e thalai te point chungang chu rui hlo hlom le
hay nghe ni ngol ve na zok min soi lut tu nei ti hi kan ria thiam a poimo em mai ni ani le angol ve te hian an ti ra tang angol hin ngoi ve nga lo ngot thin am ti kha lo en le don ta la kan lo en kol ve to china po hian tu ma hi voi khat an ti tran na tranga ngol ve nga li an nom lo ni ma se poimo te pauma chu eng rui lo ngol ve to zong ina an mania chiang em a chu kha an rui lo ngol ve na a ti ma sak na ber a experimentation a kha a poimo em mai ni ti chin lai kha ni ti chin lo ngol ve na ngai lo ni chuwang chuan kan ron ta lan rui lo sang te chu angol ve na tura ta na akai lon mas sapera chu ti chin kha ni chuwang chuan nang mani ril ruwa hei chu thatok lawang hei chu ka chung ten han rem ti lawang a him tok lawang ti azong nang mani tle ma hela in ril ruwa ngai tuina in aron lu tani chuan in ta na him lawa ngai phot ro damdoi re rang chu nin na taka chuan kan soita kangin doctorin kan chonga prescription an ziak nga chumi prescription mang chuan damdoi doran lenga chuan aidan tur pon ziak thlapang amar chu tiang ni lawa thian ten hei travel tuk ei chin ro an ti palte hei in chin ro an lo ti hei zuwe chin ro an ti the kan ta na him lawa chuan ti chin lo photangu ti chin lo chuan ngola ve the lo nei ti hi kan hria ta poimo hle mai ni hei kan soi zau le lok du lai chu nia ti chin tam takanama ngol pon ve le chuang lo meizia zu han zu ve zeu ma se anua zu le du mi lo zu chak chuang mi lo te ponam thianin kom ho ro po sada an muam chin ve mai me anua ti chunjom le du chuang lo nom line a then chu muam lo om hlei the to lo kuwa i lo om hlei the to lo meizu lo om hlei the to lo ten ni ve le tlat kumin rual pui ro background in ang nge po mishinga thoda in ang lo chuan eng khan nge ni lo ti chin chak na kha lo om thei chunga chuan poimo deuh pathum soi ka duwa pakhat na chuan curiosity kan tia hriat chak na thil reng han hriat chak na abik takin tleirol kan ni hun lai te thalai zual kan ni hun lai te nuam ang le engani thian ho poina anan tia nuam mel riau kan hriat ang chi ti ka tem chin ve chak na lom du fo mai chuang huna chuan kan chung ten hen a hen zo tangu a tha mengi ngai dan ti la nu le pa te mo kan chung te re hen khatiang thil thala ko ti vero poi reng lo an tingai reng lawang chuan chumi la ya te chuan kan ta na thalo tur ang chi hi chu ti chin chang na polom ma se ti lo phot kha poimo ni ti kan hriat a tha ni adang le chuan peer pressure kan te thian te atangin ani thian te tun la ya hianin thian ten ti ve du lo chuan ka kom pe lo che hanin ti ngong than lo entina thian pali vel lo ma pathumin tri ba zu kan ching thina pakhat dang chuan ti ve ngai mi alowa ma se kom lui tlat ni a thian te khan i thing be ke mai in la straight big lutuk in la good boy big lutuk in la good girl big lutuk ti ve mai ro i ti du la chuan kom pe to lo che ti zonga in nor vak hi chu om san to lo mai thei amai ro chu ati ve lo wina ati thin ho thian a kom tlat chuan engam chen no chuan ati ve lo zo ka khan nuam ti lo na anon de ve le mai thin ni chulai taka wang chuan thian te kha kan kom a film khura poimo thian kan thlan film khuran poimo kan nu la kan pa te hetiang ko nga chuan iron fongu nu le pa te hi kan thian te an chung le khat te tang le an mi zia tang te poina kan ta na him le him lo hre thiam tu turan ni ke ni tan chuan kan thian nia emo kan voi ni khatin kom na han kan ngai na zong ten lo ni pal thea an mi zia taka kha amar chu khamikar an mi zia thalo lo notice lo hre chuak kan ta na him lo ni ti lo hre thei tu tura chu kan chung te zel an ni thin ani chuwang chuan kan thian te hi kan chung te hna introduce la engei ngai dan thian thani ni hriam ti te poron ula chu tlero la thalai te tan poim em ni thian thalo kompal chuan jina ka soeng khan tivero ning tim kherol lo ma se an ma ni an ti lai bula kanom chuan anu a chuan ke ma ni an thla hrun na lo ma khonge ka lo ti ve chin mai menge han ti kham te ni chin anu la ka on soeng tho kan
kanula te poka kumsom ni borvele kalani ni a thian te khan han ti tla ta trip ama chuan ti lo thian te poka nan nor chemi ka tian nor chuang lo ve tia ma se akom tlat box ya nuwa chuan ama zok kha azu ve ta me trip kha chutrang chuan ai hlom zo kan pakai ti chuan anuwa chuan chu heroin in chiu angol ve ringot mai ni khatiang ni wang khan thian te hi an poimo chu ti rual chuan thian kan lo kom lak lo to a ingai ni nungchang thalo ten lo ne a tlerol te thalai ta na ro chuan thian te han ingai ni han kom to lo ka kom to lo min kom to lo me han ti thil har sataka ni ka ringa kan lo kom thin te point an soi fo thin chuwang chuan kom lo kha kan ta na har sa ni point an ma ni hruai tha thei tu tur kan ni ti hi kan hria te poimo ni a tha zong in a kai hruai tu a kan tang thei ni chumi ni wang tak chuan chungang role I play phe chuan life saver nun na chan him tu tak tak ni the ni ti kha in hriat ka du ani rulam pang har sat na engamo tak amik takin tlerol te thalai a chuan nu le pa te mo chung te la ka lungoi lo na kan nei fo thin kan chung te min hmangai tok lo min du sak lo ka unau dang te ai min du bi lo min thri thiam lo ka thian kom te chu tiang kha tiang engani kan leng howa min haw le ringot zel ka thil o zong po min le sak ve du lo tiang chi tiang zonga ril ru chung te ril la ka ril ru pu tam takanam thei ye kan ta na thalo tur he chu kan chung te chu min du pui hau lawang a tha piang chu min du puang ma se kan duang zong le tha kan ti zong piang te kan I zong piang te min le se kan ta ni him chung lo ni ti kha ka soi duwa chu ti rol er chon chung ril ru chu tiang thil lo tonga wanga ril ru hre om te tin nu le pa te a be se na sang ta kan lo nei fo thina kan be se ang an phalo fo ang kan nu la kan pa te hi an mishing fam kim mi perfect an ni lo ni chung ko nga po chung kan hria thiam lai da poimo a chuang har sat na engemaw tak an ni a thena chuan sikul lama an perform chiat wangte lekha ziran chak lo wangte exam a result an I that thei lo wangte poni the thena chuan ngai zong te then wangte poni khang sang wakhan ril ru lampanga engemaw har sat na om pal thea chu tiang ril ru hre om tlan san na tan chuan ru I hlo ti anom fo bokani amar chu kan soi do chu chungang hu ni lo paltang ni po chuan I lo tong chho palani po chuan ru I hlo kan tiang chi ti te khang tu na kan soi la ka tlan chhemei lavin nangma pui thei tu tur che nen pan la abik takin in chung hnaya tu moirin tlak tur nangma hre thiam tu tur hne na soi chua ke mani chu ring rila tot ta te hi kan soi chua na kan nei hi poimo me therapy poimo ta kan ti te po kan soi tel duwa chuwan zon ru I hlo lama tlan mei lo khan chung ten hai bel tur emo ti pui tur hria chuan pan la anom lo ni point professional help an omani ti hi hriat ka duwa hey Mizoram Psychologist Association an ti te nama psychiatrist rilu lampang kan doctor thiam tak te nama an mani pan ro aza thalo rilu a mi a chu en kol tu tur ne khatiang kan rilu har set kan nei te min pui tu tur an ta na thiam na bik nei an ni a pan na chang in hriat kha apoi mo hle bokani chuan hemi ru ilongol ve na hi nge kan soi to thina thil har sa tak mai ni enkol hau tak me in lo hria tan po ala ti ve te pejon uluk to ngai to la ka soi do chu thil hi rui lo chi lam shim hi kan lo ti ve pal to ni point in moderation nam antidan zu polo ni se moderation ang zonga kan ngai in kom lim nan khat moi to in kom lim nan ang chi zonga kan ti thiam lo ani chuan ti thiam lo hi tam zo kan ni zela hey tun covid lockdown so point chu tiang chu kalo en nual to la no pang tak zungol ve zu in na satawanga thin tha to lo thin tha thei to lo tur ka mu je uzo ni chu wang chuan apoi mo chu khang chi kan lo ti ve palamo engamo ke mani har sat na kan nei pui sim mei har sa deu ni kan hriat emo sim thei thowa ka du na chuan ka stop thei tho ma se ka ti le thin tiang chi ti te emo ithil ti ru ka kha rui lo engama deuh ber I khoi ruk tri pi lo zu group palani mo nangma a sim mei har sa iti ani chuan advice ka pek du chu professional help imamo ani ti in shet ka duwa professional help pe tu na hian
jin kan clinical psychologist te nama katiang zong tran pui thei tu tur civil hospital ate Kulikon hospital psychiatry department ate ponoma tin private hospital sang apo hen chu tiang anga pui thei tu tur che chu an omani ipan apoi mo ka thi hop maya ani hian khat mi kong ahan mi tam takan lo pui to thalai pui ang te nang mang rual pui turam har san nei potam takan lo pan to ni an lo pui to ni chuwang chuan an ma ni pan hi za thak lawa tran pui thei tu tur che ni ti kha ishe ka do apoi mo zok chu ngol veina hian ilut tur ni lo ruilong drug addiction hian itang tur ni lo itan chuan i future hian omziam to lawang ruilong ngol veina wanga mi ke rer chiai kam hunem to lo tu le khathiam the tak tur mang te po ruiloina a khoi chet to an tam takana mani chuwang chuan thilrap thak takani a hlom zia hi in tem chin laya an nuam che la jo ni hre phalo mai the ma ase a hlom tak zia takam hutu te kan ni a mishing a soisak re thei zia hutu te kan ni a angolan ve thuk to tak chuan an ma ni an nom na eng ma thlen to lo ma se an mamo to na wang zokin an thil ti du lo zong ruk te dot soi te chung te ti ril ru ti siom te a thende pe zela tan ngai hial khop te point an rui hlau ti dan tur ngai tuin an tal okin an tal boi the thini chungang nun siom tam tak chu kan lo photo chuwang chuan in ti lo kha apoi mo ni ti kha kan soi du ni a to bera chuan khotlang le nu le pa te ta na ni a kan thalai te ruilo ngol ve laka ngol ve na laka kan chani mi poimo khop mai chuta chuan kan lo hria ta tan poimo ka ti chu no pangbi ka der thong zuala nama pakhat na chuan an in le lowa an home environment na him lo entina na big takin nu le pa in thren kar in threna wanga nu zo ka ma bula om pa zo bula om emo chung te dang bula om te hi ruilo laka der thong ma te ni du tin a thena chuan nu le pa kutin thlak ching te chuang chi ho fa ta chu ruilo lakan der thong du ni tin nu emo pa emo an pahni emo amo chung te dang puitling zinga an chen puite zinga ruilo khoi thin na zungol ve te mo zu wang har sat na nei te mo khateng chi engani trip zu khateng chi lampang an chunga cheng te no ni chuan ruilo lakan der thong fo thin ani tin a dang le chuan sikul lama chaklo te sikul drop out te sikul kalchun zom to lo kan tiang chi ti te khang ho kha der thong zual ani mi thiam te nan soina na chuan chung ang a salian no pang te ra chuan rui hlo hi an voi khati chin na hian tam tak chuan nuam an ti lo ma se an ni chu engani angol ve na an pakai ma bi kani ti hi an soi thin chuwan chuan a experimentation nga kha kan ven hi mo poimo em meya khotlang nga po mi chung ko in rol hi tu kan ching lo nuam po kan ti lo ama ro chu chungang kan veng chunga khotlang hruai tu kan ni nangin nupa ama chung kwan lo ma an nupa ni kudein thlak thena mo an nupa tu ma zok zo in ngani ngol ve na ero i hlo khoi thina ni mo an nupa in then chu tiang chi ti te sikul lama chaklo chiang kan tiang te chungang ani ni chuan kan khotlang thatna nuwa kan buai pui se pai chuan chungang hun lai chuan vil thaila film khurila an mani po kai hruai tu mila anu le pa te po khotlang hruai tu kamo ko san hruai tu kan niang point an fa te an der thong ani ti sia ani siam thret thei nan tur ta na malaki i hre longu intervene angu mi chung kwa hian kanin rol lo fo thina mani ngani mani kai ngai to him lo zok mi chung kwan nia midang chung kwan nia vain rol hi thalo ti ngot khin to lo chung ka sei chung kwa na salian no pang tele le rol te chu ruilo laka hian der thong kan rami ruilo laka kan film me lo me ni lovin kan der thong zuala ni chuwang chuan khang mi te ven hima kha khotlang hruai tu kan yang te ko san hruai tu kan in dan te ang te a kamo phurna poimo takani ti hi kan hriata in rol hi i hre lawangu ti kha kan soila du ne kalome